Chawi mawi la. Sorry. Hmun ral muangah min chawi mawi la hmun ral ṭhi ah min ṭan rawh tih thu mithiam te sawi ang deuh khan tunah hianin hmun ral ṭhi ah kan awm a, hripui karah. Chutiang ang khawvelah chuanin Kan social media han en hianin Pathian ṭantu lam ai hianin Pathian ṭan ṭhin ṭawngkam pawh fimkhur ṭhin tak, sawichhuah tur pawh uluk ṭhin tak te kha vawiinah chuanin ṭawngkam duh tui lo ber ber leh sawihreh nei ta lo ber ber leh Mi khak nuam ti em em mai le social media a mi relna tur zawng leh mi mawlte thil tih support tu ah kan chang fur ta mai a. Pawisak nei lo te kut hnu lawm em em te zingah kan lo chang chho leh ta phung mai a. Chuvang chuan he hmun ral ṭhiah hian Isua ṭan tur a nih rualin, a nih laiin phatsantu Petera te ang mai khanin Petera te Lal Isua Krista khen ve a awm dawn a, hmun ral muangah chuanin i thihna apiangah ka thi ang, i kalna apiangah ka kal ang a, i thihna apiangah ka thi ang a ti a. Amaherawhchu kha kha Isua man tuma an la beih hma, Isua thil tih theihna in awmzia a la neih lai, phar a tihdam theih lai, ramhuai a hnawhchhuah theih lai, tui chunga kal theih lai, mipui sang nga a hrai theih lai, mithi a kaihthawh theih lai vel khan a nia. I kalna piangah ka kal anga, i thihna piangah ka thi ang. Amaherawhchu Rom sipaiten Gethsemane huana an han man hnuah erawh kha chuan kha hmun ralṭi an hruaia ber, an himna ber manin a awm a, ramhuai a hnawt chhuak tawh lo va, mithi a kai tho tawh lo va, Pilata kutah a awm tawh si a. Tichuan an himna, an thlavang hauhtu tur misualin rawn khawih dawn ta se, a thil tih theihna hmanga lo hmachhawn saktu tura an ngaih ber Pilata kutah, khawvel kutah a han awm tawh chuan Petera te chu biruin, Nang hi an zirtirte zinga mi kha i ni ve chiang mai tih pawhin thih sak pawh ka ngam ka ni hauh lo ti atang khawpin hmun ral thi ah Petera te pawn Isua man a han nih chuan an phatsan lai lawk a nih kha. Khatiang khan tun dinhmun he hripui khawvel pumpui kalphung leh style tam pawh ni lo thawhah rawn siama tihlum mai thei dinhmunah min dah leh min dintir thei hri pakhat style nga em em chuang loin khawvel a rawn run a. America President ten tlak phah nan an hneh lo an beih hneh lo vangin an hmang a. China ram ropui ten hmingchhiat nan an hmang a. Kan sorkar, state sorkar te pawhin dem hlawh nan an hmang a. Chuti khawpa hripui in khawvel ram ropui ber leh ram rethei ber min luh chhuahna khawvelah hian Isua Krista he hun ralṭiah hian ṭan tur kan nih hi kan hriat chian leh a ngai khawp mai a. Chuvang chuan Pathian in vawiinah hian ka rilruah thu sawi tura min pek kan sawi chhuak ve dawn a, chu chu Pathian thu hriat tih a ni a, Pathian thu ngainat, Pathian thu hriat tih hi kan sawi chhuak dawn a ni. Bible lo chhiar ila Joshua Joshua bungkhat chang riat thu. He dan bu hian i ka chu chhuahsan hlek suh se. Chumi thuziak zawng zawng chu i zawm tlat theih chuan i zawm tlat theih nan chhun leh zan i ngaihtuah zawk tur a ni. Chhun leh zanin tih tur a ni ka ring leh Lintharah chuan Pathian thu kha chhun leh zanin i ngaihtuah zawk tur a ni. Tichuan i kawngte chu i lo ti tluang zel anga i lo hmuingil zel dawn nia. Thu ka pe che ni lawm ni? Chak tak leh huai takin awm rawh, hlau suh la zam hek suh. Lalpai Pathian chu i kalna apiangah i hnenah a awm zel dawn alawm, tiin a sawi a. Tin Sam kan chhiar leng a. Sam bung 19 chang sarih leh chang riat bung ka ti Sam number 19 chang sarih leh chang riat Sam hi hla anih vangin number tia sawi tur a ni an ti a, an lo sawi sual zawk a ni. Lalpa dan chu tha famkima nunna siam tha thin. Lalpa thu hriat tir chu a rinawm a, mi mawl a ti fing thin. Lalpa thununna chu a dik a, thinlung a ti lawm thin. Lalpa thupek chu thianghlima mite mitte a ti var thin. Lalpa ṭihna chu a fai a, kumkhua atan a awm ṭhin. Pakhat khanin speaker khan on zeuh se ka aw hi a fiah tawk em tih lai kha a ring ṭha tawk em? Aw, fiah ṭha e. A fiah ṭha e. A lawm awm e. Le, Pathian thu hriat hi a pawimawh khawp mai a. Nia, a kim loin kan hria a, a kim lo vekin kan hril, kan puang chhuak tiang deuh khan don kim tih hi chu awm dawn lo a, van khi engkim kimna ram a nia. Chuvang chuan hetah hian a kim lovin kan la hria a. Amaherawh chu kim hrih lo mahsela a kim lo pawh hian chatuan nunna min thlen pha a. A kim lova kan hriat pawh hian vankai nun min pe pha a, a kim lova kan hriat pawh hian khawvela kan awm chhung atan hian kan hriat chhun, kan awia kan pawm a, kan practice chuan min thlamuan tham a, kan a kim lova kan hriat pawh hi kan nunpui peih chuan malsawmna tawng baw khawp a ni tho a. Chutiang khawp chuan Pathian thu hi thil a ti thei a, a kim lo pawn vawiinah, a kim lova kan hriat pawn vawiinah hian ti khawpa thui hi min hruai tawh a, ti khawpa khawpa thui hi khawvel lakah min ti hrang thei a, a kima kan hriat hunah phei chuan chatuan chatuan nunna a ni, dam chhung ni nunna ni lovin chatuan nunna min pe anga, khawvelah ni lovin khaw chhungah kan awm tawh dawn a ni. Chulai chu pawimawh em em mai a, tunah hian khawvelah khawvel ah kan awm a, khawvel tih chu khawdai tihna a nia, dai pawn. Chuvang chuan tunah hian khawdaiah kan awm a, khawchhung luh kan inchuh a, khawchhung chang turin intihsiakna kan bei mek a ni. Tichuan chu khawchhung chu vanram Lalpan min buatsaih sak a ni a. Chumi chang tur chuan tunah hian Pathian in a kim lo a min hriat tir hmang pawh hianin vankai nun leh khawchhung lut thei khawpin he thu thil tih theihna hi kan hnenah a dah a. A kima kan hriat tur van kan thlen hunah phei chuan, kan han hriat hunah phei chuan a kim lova kan hriat hmanga khawvela Lal Isua Krista kan lo zui a, kan lo kan lo phatsan ṭhep ṭhep te hi a kan enge ni kan phatsan ang tih hlau reng rengin khawchhung vanram kan luh hunah chuan kan hre chiang tawh dawn a. Chuvang chuan kan lo ti hram hram hlut zia hi khawchhung kan luh ah kan hre dawn chiang a ni. Tichuan Bible hi ti hian han ngaihtuah ta ila hriat a ngai khawp mai ti zawng in in sawi leh teh ang. Bible thu hriat hi ngai khawp mai a. Bible hi kan chanchin tel ve na a ni tih ngaihtuahna nena kan chhiar hi a pawimawh khawp mai. I chanchin ziahna chu i ngaihven thin a, number one ah chuan Facebook ah hian i chanchin min rawn ziak thut mai se chu a ni maw tiin i thianten an hrilh rualin khawi group ah i tia ngai lut phei zung zung a i inzawng mai ang. A chhe zawng an ziah che maw? A tha zawng an ziah che maw? I chanchin ziahna chu i ngaihven ang. Keini pawh mi hriat chhe tein Pathian zarah kan hlawh a, min troll-na emaw, min fakna emaw, min sawiselna emaw, fiamthu thawh nan min lo hmanna a ni emaw, kan chanchin thar awm ang, kan chet that deuh hlekna min ngaisang tak mai kan fan pakhatin a lo post ve nih pawn mi min rawn hrilh tawh te maw screenshot min rawn thawn te pawh kan va ngaihven zung zung mai ni. Chutiang chuan kan chanchin inziahna bu hi kan ngaihven khawp mai a, Bible hi kan chanchin inziahna bu a ni tia kan lak luh hi ngai khawp mai a, Juda history chhiar anga kan inngaih veih chuan a ngaihnawm dawn lo a, Bible ah hian ka tel ve a ni, ka chanchin an ziak a ni. Pa pakhatin fapa tlan bo a sawi a, a chhiar a, fapa tlan bo an tih hi keimah ka lo ni reng mai, a han ti amah a ni tih a nin hmu chhuak chu, chu chanchin chu a ngaina ta em em mai a. A pam luh dan te Isua Krista ah a han chan a, Kristan nileng a kir leh hun a lo nghah dan a han chhui chhuak a, a khawvel ata Pathian hnenah ngaidamtu nei tawh lo nia a inhriatna chu a let leh phah a. Inchhirte beisei chhan i ni, retheite lawmna pawh, tlu tawhte chunga i tha si, i zawngtu chungah pawh tih chu tui takin a sak theih phah a, a luang liam ta em em mai a. Chu Bible a chanchin inziahna chu a thlah tawh lo va, ni khatah bung eng emaw tal chhiar lo chuan a awm thei lo va, a chhiar lovin inthiam lohna, tuihalna a neih zawk phah thin a ni. Chutiang chuan Bible hi ka tel ve na ni, ka chanchin ziahna ni. Bible ah hianin ka chanvo ka claim tur, ka right ka claim tur hi tam tak a awm. Ka right claim tur hi ka zuk hai chu a ngai. Ani lo chuan ka right claim claim tur Bible a ka chanvo ka chan ve tur hi ka hriat loh chuan Setana hian ka chanvo ka chana ropui taka ka awm tur hi min hriat loh tir a rethei taka min awm tir hi a lo tum a ni tih hi kan hriat a ngai a ni. Mi rethei takin pawi a khawih hlauh mai a, a pawi khawih chu lian em em chuang lo a, amaherawh chu an man ta a, jail ah an dah ta a, jail a an han dah chu court ah a inlan a, a lawyer khanin naktuk lawk a chhuah tir theih mai dan a hria a, amaherawh chu chu pawi khawihtu chuanin a right chu dan bu te chhiar tam loh avangin a hre ve si lo va, chuvang chuan a aiawh ah lawyer a ruai ta a, chu lawyer chuan pawisa siam nana duh avangin naktuk a chhuak mai thei chu chhuah tir mai lam aiin delay tih khawtlai dan a ngaihtuah a, dan hmangin chu lawyer chuan a dan hriat hmangin a ti khawtlai a, naktuk mai a chhuak tur chu chu tlangval ri thei dan hre lo, a chanvo ziak a awm ve chhiar nachang hre lo, a dan hriat loh avanga naktuk a chhuak thei chhuak mai thei a nih pawh in hre lo chu dan hre zawk lawyer chuanin kum khat dawn sum siam nan a hmang ta daih mai a ni. Chutichuan chu pawi khawih chuan naktuk lawka zalen hi a nih kha hre loin kum khat dawn a tan phah ta a ni. Chutiang chiah chuan he Bible ah hian kan chanvo tam tak hi a awm a, kan zalenna tur tam tak a awm a, kan thatna tur tam tak a awm a, kan damna tur tam tak a awm a. Vawiina ka rum ngawih ngawih hi zanin lamah chuan dam huai thei turin right Bible ah hian ka neih chanvo ka neih hi ziakin a awm a. Chutiang chiah chuan malsawmna ka thenawm paina a dawn zawt zawih laia kei lo ri thei reng mai hi hausa ve tur hian vanin right min pe a, chanvo min pe a, ama claim tur va lak tur ka nei ve ni tih hi ka hriat loh avangin rei tak ka lo re thei thei. Engvang nge ka hriat loh kan tih chuan he ka chanchin inziahna ka chanvo tam tak awmna Bible hi ka chian lo em avangin chutiang chuanin mite pha lo hian ka lo hnufual reng thei mai hi lo ni. Chuang chuan unaute u vawiinah hian Lalpa thu hi kan hriat chian a ngai a, Bible hi kan hriat chian a ngai a, kan chanvo claim turin Isua Krista in Ka chanvo Bible-a a ziah hi ka hriat chian, ka zuk zir chian a ngai ni. Chuvang chuan traffic ah pawh kan buai fo thin. Min lo phar ding thut mai a, license min dil a kan lo ah theihnghilh a, min man nghal ngawt fo mai ni. Mahse danah chuan license kha ka nei a, ina ka theihnghilh phawt chuan kar khat chhung traffic office ah show na hun ka la nei a. Chuvang chuan ka vehicle kha min lak sak ngawt thei lo, min man sak a min hren sak ngawt thei lo tih zawng te kha dan kha lo awm tlat mai ni. Chu mahse kan hriat lo avang khanin keini chuan man kan nia kan ngai nghal bur mai. Chuvang chuan kan thin a phu dawt dawt mai a. Tichuan na thenkhat te phei chuan kan tawng mawi lo ni suh se. Khatiang ang a nih dawn chuan ka thil tih tur kha scooty nen tlan ka duh bawk si a. Chuvang chuanin traffic duty hnenah hian cheng zahnih vel pe ila min tlan tlang tir thei mai anga tiin corruption ah a luh leh theih tam der mai ni. Chuvang chuan dan kan hriat loh avang khan kan tang thin a, kan thin a khur thin. Mahse dan kan hriat chuan min lo ti ding ngawt mahse license nei lo a khalh ka ni lo a, license nei a khalh ka nia, ka license kha ka inah ka theihnghilh palh mai a lo nia. Chu chu sorkar danah chuan hriatthiamna a lo awm kar khat chhung zawng kha. Chutiang te chu lo awm daih mai. Mahse hre lo chuan man ka ni maw an ti mai ni. A hre erawh chuan man ka ni lo. He traffic hi ka hnial dang thei a ni an ti daih mai ni huai takin. Chutiang chuan Bible ah hian kan chanvo, kan dikna, kan right claim tur hi a awm a ni. Chu chu kan hriat chian a ngai. Chu chu intu leh fate nasa taka in zirtir, kan zirtir hi a va ngai tak em tih lai kha kan sawi duh a. Tin, Pathian thu hriat hi a pahnihna chuan Pathian thu kan hriat tam hian Pathianin min pawl tam thei tih hi a ni. Pathian thu kan hriat tam hian Pathianin min pawl tam thei. Tin, Pathian thu kan chhiar tam hian Pathianin min pawl tam thei. I phone i switch off tlat chuan engtin nge message i dawn ang? I phone i switch off tlat chuan engtin nge call i dawn ang, kohna i dawn ang? Bible i khup tlat chuan engtin nge Pathian atangin thuchah i dawn ang? Bible i khup tlat chuan engtin nge Pathian kohna chu chu i hriat ngawt thei ang? Chu chu pawimawh a ni. Chuvang chuan he kan Bible hi Pathian nena kan inkara inbiak pawhna cell phone ang deuh a ni a. Chuvang chuan he Bible hi kan switch on a ngai a ni. He Bible hi kan on a ngai, kan keu a ngai, kan chhiar a ngai. Mifingte chuan ti hian an ti, kan tawngtai hian Pathian hnenah thurawn kan kan duh te kan thlen a ni a. Bible kan chhiar hian Pathianin min bia tihna a ni a, kan tan a tangkai tur a sawi tihna a ni a. Chuvang chuan keini aiin amah tawng tam tir ila a tha zawk ange an ti thin. Chuvang chuanin kan tawngtai ringawt a, chaw ei dawnah kan tawngtai a, chhung inkhawm neihah kan tawngtai a, kan inhman chhuak a, mut dawnah kan tawngtai leh a, mahse Bible kan keu ngai chuang lo a hran pahin. Chuvang chuanin kan han tawng tam zawk a, Lalpa keimahni lamah a rawn tawng tam lo va. Chuvang chuanin Pathian in kan tana tha tur a rawn sawi hi kan dawng tam lo va, kan duh kan sawi tam ringawt a nih chuan a in balance lo a. Chuvang chuanin he ringtu nun kalphung hi a dik thei dawn lo a ni. Chuvangin Pathian thu kan ngainat a, kan chhiar tam a, kan kawm tam a pawimawh hle a. He Pathian thu hi sual hnehna ralthuam tha ber a ni tih hi kan hriat a ngai a ni. Miin Bible bung leh chang sawm pawh sawi tur, sawi chhuah tur bai hat sa a neih loh chuan Setana beihna turin ralthuam sawm tal pawh a nei lo tiin a tiat a ni. Engvangin? Setanan min bei a chhan danna awm chhun, hnehna awm chhun chu tih ziak a ni. Bible-ah tih ziakin a awm. Tih ziak a ni tih hmangin kan beih let a ngai. Thlalera Lal Isua ni 40 leh zan 40 thlema a awm a, tuihal dangro dangchar rilṭam rilru tawt up up a mihring mihrinna a kha training a lak lai khan Setanan a rawn bei chiah a, lungchangah chan tir rawh, biakin chhip zung atang hian tla thla rawh, bawkkhupin chibai min buk la, khawvel ropuina heng zawng zawng hi ka peng che, a va zim tawt tehlul em. Mahse chutiang karah chuan engtin nge Isuan Setana beihna chu a hneh kan tih chuan tih ziak a ni. Lalpa i Pathian chibai buk la, ama rawng chauh bawl rawh tih ziak a ni ve bawk e. Lalpa i Pathian fiah suh tih ziak a ni ve bawk e. Tih ziak a ni hmang zelin. Mihring hi chhang chauhin an nung lo. Pathian thu chhuakin an nung zawk tih ziak a ni. Kha tih ziak a ni. In ziak a kha keimahni ah hian kan kawl tam loh chuan sual beihna kan nei che hle. Amaherawh chu kan kawl tam erawh chuan sual beihna ralthuam kan nei tha hle. Khawvel ram ropui tak tak ten ralthuam an nei vek. Beih ngawt chin ni lo vek. Amaherawh chu a nei ropui ber America erawh chuan ro a rel a ni. Chutiang chiah chuan Pathian thu hriat ve zul chu kan nei vek. Mahse tute nge rinna mi ropui leh mi fak hlawh? Tute nge Pathian Thlarau Thianghlimina a chenchilh? Tute nge sual hneh thin kan tih chuan Pathian ralthuam nei tha, Pathian thu hriatna a chhun kha a awm te hian sual hnehna nun an nei thin a ni. Chuvang chuanin Bible hi kan kawm ngaih a ngai tak meuh a. Chuvangin he sual beihna ralthuam awmchhun Bible tel lo hian mahni ngaihdan leh intih pa veihna leh tawng theihna hmang leh rorumna hmangin sual hi a hneh theih lo tih kan hre dawn nia. Chuan Pathian thu hriat hi a va pawimawh em. Tichuan, Bible keimahni a a thu kan vawn nasat chuan kan tana pawimawh hun lai berin chu kan Bible thu hriat hmang chuan Pathianin min rawn be thin a ni. I rilru lungngai em em ai mang ang em em mai a. I thiante i va khawl a rinpui thak thak tawh a. I dinhmun thu ah hian thiam i chang lo a ni. Tuna i pawi khawihna leh i thil tih ah hian i lam kan chang thei lo tih rilru pu thian an rawn chhuak ta a. I best friend te tak ngial pawhin an phatsan. I lam an chang ngam lo. I thlavang an hauh ngam lohna khawvelah i ding tlat ta. Chutah chuan enge pawimawh ta? Enge rawn thleng? I Bible thu hriat ve chhun chhun te kha rawn ri ta. Nangni thawkrim leh phurit phur zawng zawng te u, ka hnenah lo kal ula, keiman ka chawlh tir ang che u tih an rawn thleng a, i lo bai hat fuh hlauh mai kha van pawimawh teh reng em tiraw? Lo bai hat fuh lo la chu kha thu kha rawn ri dawn lo reng. Chutah i hlat thu hriat bawk a rawn thleng leh ta. Inchhir te bei sei chhan ni ni re thei te lawm na pawh ti rawn thleng i rilru rawn ri riai riai i lo bai hat lo a va han pawimawh tak em. Pathian thu hi hriat tam a ngai. Pathian hla te hi hriat tam a ngai. Kan hriat hmang hian Pathian in min be thin kan tih kha. Chuvang chuanin chuti hunah chuan nangni thawk rim leh phurit phur zawng zawng te u a han tih khan sual avang pawh phurit, ringtu nun kawng zawh hau tak avang pawh phurit, drugs addict avang pawh phurit, corruption avang pawh phurit, fate avang pawh phurit, kha phurit zawng zawng neitute ka huam vek a, ka hming avanga phurit phur te u a ti chuang lo, nangni thawk rim leh phurit phur te u a ti mai a ni. Chuvang chuanin bawhchhiatna avangin rit takin kan hringnun hi awm mah sela, Isua chuan min lo welcome tih kha kha Mathaia kan chhiar takah khan a chiang em em mai ni. Mathaia bung 11 chang 28 thu ah khan. Chuvang chuan unaute u, vawiinah hian Lal Isua ina min duhsak em em a thu hriat hi uar thar leh turin bul i ṭan leh ang u. Tin, Pathian thu chu beiseina min petu ni. Pathian thu chu beiseina min petu nichinah kan sawi tawh kha. Rilru a han nguai em em mai a. Ka ding chhuak leh thei angem tih pawh ngaihtuahna ngaihtuah thiam tawh lo khawpin kan mang ang. Mahse chutih lai taka mahni pawh intihhlum duh hial khawpa kan depressed a, kan panic a, anxiety nen thi mai dawna inhriatna, intihhlum duhna, Nguina thlarau in min han bawh bet tak tak kal ngaihna kan hre tawh lo. Chutah chiah chuan ka Bible by heart pakhat a rawn lang leh ta. A lama rilru dik tak pu te chunga chak zia tilang turin Pathian mit chu khawvel hmun tin rengah hian puih tur zawngin a vak ruai ruai a ni tih kha Chronicles pahnihna mi kha an rawn ri leh hlauh. Aw ka lo va ba ka lo bai han hlauh kha va han pawimawh tak em, ka va lawm tak em. Chumi chuan min ti chak ta, beiseina min pe ta. A lamah rilru dik tak ka put phawt chuan Pathian mit hian mi rawn en ve ngei ngei dawn a. A chak zia tih lan nan ka taksa, ka thinlung, tuna ka dinhmun khai chhuak turin hma a la dawn a ni tih kan han hre chiang leh ta. Chuvang chuan Pathian thu hi beiseina min petu a ni a. Chuvang chuanin Pathian thu kan hriat tam poh leh kan mang an ni khuaah khai chhuahna tur atana hmanrua kan kawl hnem tho tho tihna a ni. Tin, Pathian thu kan hriat hi Pathian nena kan len dunna a ni. Pathian thu kan hriat hi Pathian nena kan len dunna. Pathian Pathian hi kan rilru awm tura ka duh chu. Pathian hian engkim mai ah hian a thu hmang vek hian thua min thlamuan a tum, a thua min tihnun a tum, a thua min awmtlei a tum, a thua min hruai a tum. A thu vekin he hringnun hi Pathian hianin hruai, khuahkhirh, tihhlim, tihlawm, thlamuan a tum a. Chuvang chuan Pathian hianin bolero a min tihhlim a tum lo a, inchhawng ropui taka min tihhlim a tum lo. Pathian hian hna ropui tak kan hmuh hmanga mi tihhlim pawh a tum lo. Pathian hian fanau tha tak tak hmang leh fanau hlawhtling tak tak, zirna hlawhtling tak tak hmanga min awm tlei a tum lo. Pathian min awm tlei tumna leh min thlamuan a tumna chu a thu hmangin a ni. Chuvang chuan a thu hi hriat tam a tul tak meuh a ni. Kan han in chei hlarh hlarh mai a, make up kan han in hnawih a, pheikhawk sang kan han bun a, jeans kekawr tight te kan han ha a, khawmpui ni khua a hak tur kawr embroidery nalh tak tak te nen, mipa in suit mawi tak nen, necktie nen kan kan han ti nasa. In awm tlei tum hian hma chu kan la e, kan ti lo tur chu ni lo. Mahse tleina famkim chu a thu hi ni. A thu ah mi a awm chuan a lungawi mai ni. Khawvela mi awm ber te chu eng dinhmunah pawh an din a lungawi thin te hian nia. Eng dinhmunah pawh ding sela an lung a awi tlat chuan mi awm ber an chhuak tho tho. Chutiang khawpa lungawi tur chuan engtin nge ka nun ka awm tlei ang kan tih chuan Lal Solomona kha en rawh, awm tlei a tum dan kha turu lutuk. Hmei ringawt pawh a ngah lutuk, a sang a sang chuang. Nupui pawh a sang a sang chuang, nupui pawh eng emaw zat a nei. A va ngah tak em in ti teh ang. Science lam thiamna a zir a, ramsa lam chanchin thiamna a zir a, ramngaw chungchang a zir bawk a, thing a phun a, pangpar huan a siam a, lalin ropui tak a nei a, dar thir kan tih ang chi chi hrang hrang rangkachak leh lunghlu chi hrang hrang hmangin a khawlai te leh a lal in a chei tawp mai a. Ni khata thakhat chhunga a rangkachak hmuh zat te, a copper hmuh zat te, a lunghlu don zawng zawng belkhawm teng te kha a va turu tak em. Khang zawng zawng han en khan vawiinah hian Lal Solomona hausak zia chu 3 trillion trillion thum chuanga hausa a ngaih a ni. Millionaire an awm a, millionaire an hausa tawn to khawp a, nuaih nuaih nei ho an nia. Nuaih sang, nuaih za, nuaih 30 tih pawh a tam tawh ni. Mahse billionaire an awm a, nuaih mak ta duai an nei a. Trillionaire han ti leh chu Mizo tawngah hian a awm tawh lo reng reng a. Chu trillionaire ah pawn trillionaire khat ni loin trillionaire thum a nei a Lal Solomon-a khan in ti teh ang. Khawvela lal hausa ber a nia. Chuti chung pawh chuanin a chhungril hi tlei zo lo va, in awm tleina tura hma lak zawng zawng te chu ni hnuaia thil engkim mai hi engmah a lo mai a ni tih an hmu chhuak hmak mai a ni. Chung zawng zawnga a tawp kharna ah a tleina awm chhun pakhat chu Pathian thu ah a ni. Tichuan heti hian a tawp kharna a rawn ziak a, thuhriltu ah pawh khan heng zawng zawng hi mihring ten an an hriat tur leh an zawm tur chu a ni mai. Pathian ṭih la, a thupek te vawng rawh. A thupek te zawm rawh. Chu chu mi zawng zawng tih tur chu a ni mai an ti tawp mai, a simple hle mai. Pathian hian mihring hi hautak lo taka enkawl a tleitir hi tum a, keini hian chumi zawn chu kan hel khum thung a, hautak taka tleina hi kan zawng thung a, kan hmu ta lo a, kan intihchhiat phah. Hriselna atan te hianin aw tiraw hrisel theihna tur company thil siam te kan van lei nasa tak em. Rawn chhuak chuah chu Pugos an ti, engte kan ti ang, Vestige an ti, a enge ti hrang hrang ka sawi thiam lo, Magnesa an ti a, Genes an ti a, tikhanin thil hrang hrang company kha rawn chhuak a ni. A tha vek e, ei loh ai chuan ei chu tha zawk ang, engemaw chenah chuan. Mahse man a to sia kan afford lo, kan lei pha lo fo mai a, kan ei ve chak si a, kan rilru te hnual vel. Mahse chung zawng zawng chu tel lo a Pathian in min awm tlei a, taksa vun nung mawi tak leh chhungril a thlamuanna min pek thei dan a awm a, min pek a tum a, chu chu thil dang a ni lo. Pathian thu hi kawm la, amah betam la, mu tha la, tho hma la, thil hrisel kha ei la, zuk leh hmuam lakah inthiar fihlim la, mawm lutuk ei lo la tih vel kha ni a ho khawp mai. Lei ngai a lo awm lo reng reng a man to lutukin mut that te hi lei a ngai lo a maw insomnia nei hrim hrim i ni te ni lo chuan chung zawng zawng ti khaih lak tur chuanin cell phone zing dar hnih thleng an bia en tur mawi hnai ber pawh awm chuang lo. WhatsApp ah kan lut a, kan hai kan hai a, thil thar a rawn thleng tawh si lo dar khat velah. Facebook ah kan va lut leh a, kan va keu a, news a awm em, thil post hmuhnawm deuh a awm em, kan ning leh a. IG ah kan va lut leh a, minute hnih thum li ah kan ning leh a. YouTube ah kan va lut leh a, maksak deuh min awm tlei tur kan zawng leh a, kan hmu lo leh a. Kan chuak leh a, WhatsApp a bak tang bawkin bul kan tan leh a, kan kual kan kual a dar thum chu ani leh mai. Chu chuan a tuk zing kan an tho mood chhe vekin min siam a, mawm hang buarin min siam a, taksa nung lo a tui kan in tlem bawk si a, chutiang chuan kan kalphung kha a fuh thei lo. Kha zawng zawng ti lo khan pawisa pe miah lovin mut hma tui in that zuk leh hmuam tih lo, chutiang zelin mawm lutuk sathau mak sak pui pui ei lo. Pathian phei chuan tian a ti, ei turah hian hrisel min than sak vek a, ruh chung nung awm te hi a duh lo vai chak ai tih te, cheng kawl tih te, tui kep tih te ang te, khatiang ang chi ene ketin kak ah pawh kak dan ah pawh thial re thial lo chu ei lo tur tih te, khatiang zawng zawng angah khan maw a ho hlawm khawp mai. Dam khaw chhuahna tur te, nerve natna neih loh dan tur te maw, cancer venna han chi teng te hi Pathian hian he Bible a ei leh in Exodus chho bawr vel zawng zawng a ei leh in loh tur zawng zawng a tih kha han en chiang ila, zawm chuanin dam reina lo ni. Kan unau Seven Day ho in an zawm tha a, an bulah kan awm a, kei Presbyterian tlangval ka ni, kum 80 a upa tawh pitar kan tih teng tak kum 60 hmelin an lang mai ni, a pui khawp mai. Chuwang chuanin kei nin man to tak tak in awm tlei kan tum lai hin Pathian chuan a thu a min awm tlei a tum a, a thu a min tih thlamuan hi lo tum zawk a ni. A thu a min tih hmel that a tum a, a thu a min tih hrisel a tum a, a thu a ngaih tha em em a ni leng a awm tir hi min lo tum mai zawk a ni. Chuwang chuanin Pathian thu awi mai hi a lo va tha em le, sawi zo dawn hnai tawh ila. Pathian thu chu finna a ni, hemi hmang hian kan khar dawn ni aw. Pathian thu awi hi finna a ni. Na chinah khan kan chhiar tawh a, Lalpa ṭih ṭhat zia kha Sam ziakah te khan kan chhiar tawh a. Lalpa dan chu tha famkim a nunna a siam tha thin. Lalpa thu hriattir chu rinawm a mimawl a tifing thin. Lalpa thununna chu a dik a thinlung a tilawm thin. Lalpa thupek chu a thianghlim a mitte ti var thin. Lalpa thihna chu a fai a kumkhua atan a awm thin. A fan tha em ve aw tiraw. Tichuan heti hian in sawi teh ang. Ka thiante zingah hian ka va han fing lo bik em, pianpui BA te hi ka va han nei lo bik em. Exercise lak leh vitamin ei tam ringawt a fin theih a ni ngawt bawk si lo. In tih se ka fin theih chu ni se man chawi pawn rit ka chawi tur tiraw. Mahse a ni bawk si lo. Pianpui BA na ka va nei lo tak em kan ti kan mang ang a ni. Amara chu kan Bible chuan min lo pui thei leh ta min au la ka chhang che. A ri kha hriat thei em? Ka tawng a hriat thei em? Min han chhang teu pakhatin. Aw, keini chu kan hre thei a, tunge kha pakhat khan a message Hre thei lo dang kha chu ama lam signal a ni ka ring. Aw, a ni ang, kan la hre tha thei e. Ale, ale. Chutiang chuan Pathian thu chuan min pui dan a lo hre leh ta a, min au la ka chhang che. Thil ropui leh inthup i la hmuh ngai loh chu ka entir ang che. A va ropui em tiraw? Chu mai ni lo, Jakob-a bungkhat changa thuah chuan Jakob-a bungkhat changa thuah chuan in zingah tu pawhin finna a tlak chham chuan mi zawng zawng hnena hau lo leh ui lova pe thintu Pathian chu dil rawh se. Chutichuan a hnenah pek a ni ang lo ti kalh mai ni. Eheu, finna te pawh hi Pathian in min pek a lo tum a, inzir fin theih viau a, inchhiar fin theih viau a, tawn tawn hriat hmangin thil kan tawn tam lutukna lamah a fin thei bawk a. Mahse chutiang ang kawnga chhiar tur nei lo, zirna tur nei lo, tawn ve tur nei a vah chhuahna tur nei lo, mahni khua awm ngawt ngawt te tan pawha chut riau a inhre tan te pawh Jakob-a bungkhat changa thu chuan ui lo leh hau lova pe thintu Pathian hnenah chuan mi infing lo nia inhriat chuan finna dil sela ani chuan a pe mai ang a ti mai ni. Hallelujah. Chuvang chuanin vawiinah hian Pathian thuah hian engkim kan claim tur, kan chanvo kan neih tur, kan dawn tur hi a lo va awm em? Mi mawl tura siam ka ni lo, kawl bun tura piang pawh ka ni hek lo. Chuvang chuanin keimahni pian chhuahna lampang ai mah hian khawi hmun atanga rawn piang nge ka nih tih lam aiin khawnge ka kal dawn tih hi pawimawh ber. Chu chu kan rilru a awm rawh se. Kei hi ka pian chhuahna atang chuanin Mizoram mipuiin ka hming an koh ve tur atan hian ka mawi lo. Thingtlang nu leh pa fapa matric pawh pass lo fa lo nei a eizawng fapa ve mai ka ni a. Ka pian chhuahna en chuan America ram zuk zin tur ang hian ka mawi reng reng lo. Khawvel ram pasarih dawn ka fang ve tawh. Heng fang tur hian ka pian chhuahna en hian a phu lo. Mahse van hian ka pian chhuahna en lo va, ka rilru put hmang hi a en zawk a. Van hian ama lam ka hawi em tih hi a en zawk a. Khawvela road map dik ber chu Pathian thu a kal hi ni mai a. Chu Pathian thu a kan kal phawt chuan road map road map dik, kalkawng dik, zawh tur dik ka zawh ang a. Chu chu vanin min en ang a, bonus min pe ang a, malsawmna bonus ka hmuh phak tura ka rin loah min hruai a, ka neih phak loh tur min neih tir a, ka chan loh tur ka chang a. Sam ziaktu Sam 71 na in duh sam aia tam an nei a tih ang deuh khan duhthusam aia nasa hi kawng dik kan zawhna kawngah hian a awm mai ni. Chuvang chuanin Pathian thu hi a va pawimawh tak em. I hlawhtlinna tur hian i chhungkua lam aiin khawi apiang nge i nih lam aiin khaw nge kal i tum? Enge ti i tum? Enge i rilruin a tin zawn tih hi pawimawh ber zawk a ni. Hmana khawte reuh te te apiang ho kha vawiinah chuan kan Chief Minister, kan Cabinet Minister te ni tawh. Chu chu pawimawh a ni. Mihring mihrinna lamah pawh. Chuvangin unaute u, Pathian hnenah hian intuk luh a, Pathian thu takin kan nun a hruai hi a pawimawh tak zet a ni. A tawp berna atan chuan. Pathian hi engtiang tiatin nge kan au ang? Engtia au ei chi nge tih lai hi tawi tein ka sawi kan duh tawk dawn nia. Engtin nge ka au ei ang? Kan Bible ah chuan tawngtai chhanna a awm theih nan enge kan tih ang tih min hrilh a. Bible Bible hi a lo pawimawh vel vek ka sawi tawh kha. Ka tawngtai chhanin a awm lo enga tinge chuti kha ti kan ti fo thin. Kan tawngtai hi chhana a awm theihna tur chuan Bible hian ti hian min ti. Chawhngeia an tawngtai a an au vak vak chuan a ti lova, in ngaitlawma an tawngtai chuan, min zawn chuan, an awmdan sual te an hawisan chuan thil pathumin min rawn chhang ta ni. Ka ngaithla anga, an sual ka ti dam anga, an ram chu ka ti dam leh ang a ti mai ni. Chuvang chuan chu Pathian thu hriat hi va pawimawh em? Ka tawngtaina te hi chhanin a awm lo e, engtin nge chhanin a awm thei ang aw kan tia kan mang ang a. Tawngtai chhana a awm theih dan tur chu inngai tlawm a. Bible ah kan hmuh kha. Ka mite chuan ka mite chuan inngai tlawm a, ka lam an lo hawi a, an tawngtai chuan van atangin an tawngtaina ka lo ngaithlang a, an sual te ka ti ka ngaidam a, an ram chu ka ti dam leh ang. Inngaitlawm a an tawngtai chuan, min zawn chuan, an awmdan sual te an hawisan chuan a va ropui em. Chuvang chuan i tawngtaina te hi maw chhana awm tur chuan Pathian nena in lo inrem phawt hi lo ngai a nih chu. Pathian nen inrem hawt si lova hei hi min lo pe teh, hei mi lo chhan sak lawk teh han tih chu opposition party in ruling party hnena contract a dil tiat vel a ni hial thei ang. Chu chu a ni. Mahse Pathian chuan chutiang em em chuan khawvel politics angin a kalpui lo a, misual te chungah pawh that a chhuah fo. Chuvangin keini amah zuitute ngat phei chu vawiinah hian Pathian nena i kan inrem a, a thu takin min hruai chuan kan tawngtaina te chhanin a awm ang. Thlamuanin kan awm ang, beiseina thar pek kan ni ang, finna pek kan ni ang, Lalpan min awm tlei ang. Chu chu unaute u vawiinah hian he chhung inkhawmna hian ka sawi duh a ni a, kan zavai atan Pathianin nung takin kan thinlungah kan zawm ngei ngei turin mal min sawmsak rawh se. Amen. Le Pathian mah kan tawngtai ange. Lalpa kan Pathian hei vawiinah hian Zorina te kan unaute chhungkua in an chhungkua vua leh vang te chhung inkhawm neihna ah i thu chah Sunday ah sermon neihna hun tha min pe a lawmthu ka rawn sawi e. Aw Lalpa kan Pathian hetiang te kan rawngbâwl theih dan a ni hrih a, he hripui hi tun kum chhung chu a in luling dawn hle a hriatna a la awm bawk a. Na kum kum tawp lamah te chuanin mumal takin ka inkhawm thei tawng a tih te hi ngaihtuahna a awm chauh a ni. Chuvang chuan hetiang hi kan rawngbâwl theih dan te, rawngbâwlna kan neih theih dan te, i thu leh hla kan ngaihthlak theih dan te a ni a. Chuvang chuan heng dinhmun te hi tuipui thei turin min pui la. Nep ngaih nepna thlarau Setanan a rawngbawlna a lian tham lo emai, a platform a te emai tih rilru te pawn rawngbawltute min bei thin ang. Chung angah chuan Lalpa, nangma thu zawk kan rilruah min hnemtu, min fuihtu, min tiphurtu kan hriat reng chu ka hminga mi pahnih pathum inthurual taka inpawlkhawm chuan an zingah ka tel ve ang. A va ropui em! Chuvang chuan Lalpa, nangmah pawl tur hian biakinah sangrual thut kher a ngai lo a, mi pahnih pathumin thurual taka kan lo awm pawh hi a tul dana zira chutiang chu kan ti nih ngat chuan nang chuan awm ve zel min tiam tho. Kan biak chhan che hi mi tam inhmuhkhawmna a ni lo va, nang pawl hi a ni zawk. Mi tam tak inhmuhkhawm a lam hut hut hi kan rawn inkhawm chhan a ni lo. Nangmah biak hi a ni. Chuvang chuan nangmah kan biakna hmun chu mi pahnih pathum lek awmkhawmna pawh lo thei a nih chuan anni chhungkua chhung inkhawmna la hman leh zel tur pawh malsawm la. Tin kei ngei pawh chutiangin ka chhungte nen, ka rawngbawlna te nen Thlarau Thianghlimin min chelh nghet tlat ang che. Lal Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Pathian fakna hla kan sang a. Thinlung a thlir zawk thin tih hla kan sang a, kan hla kan thusawi nen khan inhmeh riau mai a. Zoom a zai hi a fiah lo thin mai a. In duh tho bawk sia fiah lo khan in lo ngaithla mai dawn nia. Kan taksa a mawi thei e, kan hmel an dan zawng zawng pawh ka sil leh fen zawng te hian rual zawng a khum thei e. Mahse hei hi hria la, chhungril lam en ṭhin tu khan i nunna a ngaihhlut lai ber thinlung a thlir zawk ṭhin e. Oh, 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 oh. Yeah, yeah. Nei ro sum leh pai zawng a rual pawh kan pawl pha lo thei mahse hei hi dawn te i thlarau a hausa e hei hi hria la chhungril lam en thin tu khan i nunna a ngaihhlut lai ber thinlung a thlir zawk thin e. Tam tak kan ching, tlem te kan seng leh thin. Lungawi na kim hmu zo reng an awm si lo. Duhsam aia tam pawh nei mah se la, an thla reng a muang thei lo. Krista an nei si lo. Aw le hei hi hria la, chhungril lam en thin tu khan i nunna a ngaihhlut lai ber thinlung a thlir zawk thin e. Thlamuanna Krista chu a vin lo zawng zel la, i nunna a ngainat lai ber i thinlung khan hlan ang che. I thinlung khan hlan rawh le. Lalpan kan hun hman te kan zavai tan malvin sawm sak rawh se. Amen. Amen. Lawm awm e. Kan kan hruai tun min hruai zui leh sela. Thu chah ropui tak kan ngaithla a, thu chah te an nung a. Thu hriatna pawimawh zia a rawn sawi a, a hmasain thu kam keu nan huaisenna, Isua tan ngam khawpa huaisenna a pawimawh zia a rawn sawi a, a hlawkthlak hle in ka hria. I Pathian chu thu a awm tih te tiang khan Bible chang i Johana pungkhat chang khatna ah khan ti khan chhiar chuan kan hmu thei anga thu chu Pathian a ni. Thu thu awi a pawimawh hle in ka hria han khaikhawm nan thu awi tur chuan thu kha kan hriat a ngai ta a, chuan Lalpa ṭih chu finna bul a ni tih kan hria a, finna te a rawn sawi a, i Pathian thu awi a amah kan ṭih chuan finna te pawh kan nei dawn tihna a nia, mawl tak mai a thu awi tawp mai, a thu hriatna lamah te a ṭan kha i a hlawk thlak zia te malsawm dawnna nih zia te a rawn sawi chhuak niin ka hria ropui hle mai a, tunah chuan Lalbiakna kan sawi anga ka sawi mai anga tihian keiman kan hruai mai anga chuti chuan i Pu Chairman, Pu Chairman, ka lo request lawk che. Khami hma khan sharing neih kha kan speaker thusawi atanga kan hlawkna te comment han pek a kha. Hun min pe lawk la ava tha ve. Tin Pu Laltha leh a team te kha an rawn zai dawn bawk a. Ti kha kha. E, e, khami kha ka lo hre duh lo anih chu. Aw, chuan item awm tur kha kha sawi ang khan i Pu Laltha leh a chhungkua te tunah zai turin lo sawm hmasa ila, chumi zawh chuan sharing te kan nei anga i kan hlawkpuina te bakah khan keimahnia a thu kan lo ngaihthlak atanga thlarau thianghlimina min pawlna, Pathianin min pawlna te pawh kha zau takin vawiin te chu chawlh ni a nia, Pathian ni a nia ka ti khan tih tur dang i Pathian tana serh hrangin hun i hmang ho teh ang. Tunah Phulal tha leh a chhungkua te zai turin i lo sawm ang. Tu mai in hak lovin in tong in share zar zar teng ule. Kan la rawn sak tur chu ni ropui a lo thleng dawn ta tih kan rawn sa dawn a ni. Ni ropui a lo thleng dawn ta. Kan nghah lal Iman. Sual leh ram huai tlawmna ni chu. Sual leh ram huai tlawmna ni chu. Chhandam fate kan zalenna tur chu. Chu mi hunah chuan hlim ka zai. Ram buatsaih chatuan hun ka sang ve ang a. Aw, a va nuam dawn em aw, a va hlimawm dawn em, hlim tawp lau lovin ka leng ang. Engtikah nge ni ang Lalpa? Engtikah nge ni ang Lalpa? Nehna ni kan hmuh hun tur. Nehna ni kan hmuh hun tur. Tawkin Jordan ka lo kai a. Tawkin Jordan ka lo kai a. I tan vanar siangin ka en a. Chu mi hunah chuan a hlim ka zan a. Ram buatsaih chatuan hun ka chang ve ang a. Aw, a va nuam dawn em aw, a va hlimawm dawn em, Min tawp lau lovin ka leng ang. A ni tak e, chatuan Lalpa. A ni tak e, chatuan Lalpa. I khawpui siam tharah chuan. I khawpui siam tharah chuan. I thisen a i lei tawh te. I thisen a i lei tawh te. Ka hnenah lo kal rawh i ti thin kha. Chu mi hunah chuan a hlim ka zai a. Ram buatsaih chatuan hun ka chang ve ang a. Aw, a va nuam dawn em aw, a va hlimawm dawn em, min tawp lau lovin ka leng ang. Aw khawpui thar i mawi mang e. Aw khawpui thar i mawi mang e. I chhungah hnehtu an leng. I chhungah hnehtu an leng. An hnena hla thar sak tur chu. An hnena hla thar sak tur chu. Khawvel ral Khawvel ral hnu na tan an dah ta e. Chu mi hunah chuan a hlim ka zai a. Ram buatsaih chatuan hun ka chang ve ang a. Aw, a va nuam dawn em aw, a va hlimawm dawn em, hlim tawp lau lovin ka leng ang. Aw. I hei ka camera ah hian in hmel tu mah hi ka hmu thei miah lo mai cheu a, chumi avang chuan tlemin ka han blind deuh hlek a, amaherawh chu i tunah chuan sharing na hun kan thu thlarau lama malsawmna kan dawn te leh thu atanga hlawkpuina kan lo dawn te hun lo hmang ila tikhan i hlawk tikhan sharing na hun tunah duh apiangin hun i lo hawng ang. A duh apiang khan tikhan han ti ula. Aw in hre thei em aw. Pu Chairman, i tihsual a ni miah lo va, program ruahmantu khanin kalphung tur kha i chair dawn khan a rawn report turah ka ngai a, i chu chu i thiam lo lo e. Chuan kan speaker kha a la chhuah lo tiraw? A ropui ka ti hle mai. E, tun hun Pathian thu chhungkua ah a rawn thet a, ropui ka ti a, mi zawng zawng tih tur Pathian tih leh a thu awih tih hi ka lo chang thlan ve thin a ni a. Kan chhungkua hian Pathian tih leh a thu awih hi e kan thinlungah hian chi ang hian nung sela, Pathian thuin ka thupek te, ka dan te, ka thupek te inzawm chuan mal ka sawm ang che u a tih hi ka lo thupui ve tawp a, kan thusawi ngaihthlak kha ropui ka ti hle a, ka lawm hle a. Kan mimal nunah hian Zoram Kristian te kan chhungkua chauh pawh ni lovin Pathian ṭih hi kan inzirtir hi a pawimawh ka ti a, tukin zing kan chhung inkhawmna pawh thufing bung khat chang sarih kha e ka sawi a. Tin finna chungchang a rawn sawi ah khanin ka lo teh ve fung thin a nia. Mi mawl pawhin Pathian a ṭih tlat chuan a fing a ni. Mi ropui deuh pawhin Pathian a ṭih lo chuan mi mawl a ni. Chuvang chuan vawiin kan chhung inkhawmna a kan thu ngaihthlak hi kan nun atan a pawimawh hle in ka hria a. Hei kan ti a kan ti zel dawn a, i kan chhungkua hian vawiin a kan thu ngaihthlak mi zawng zawng tih tur Pathian ṭih a pawimawh zia thu kha kan rilruah chi angin lo tuh nghet sela, lo ṭiak sela tih hi ka duh khawp mai a, ropui ka ti a, a lawmawm ka ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpan malsawm rawh se. Amen. Amen. Kan sawi ve nge aw. I vawiina kan thusawi hi In in awm hnaih in in awm hnaih lutuk ka kha kha ni kha. Vawiina kan thu ngaihthlak hi a ropui ka ti hle a. Kan tir leh na tur dik tak a nia kan chhungkua pawh a ram ang pawn Pathian kan chih a ngai a, Lalpa chih chu finna bul a ni a, kan chih zia lantirna turin aman min tiam a, Bible chhiar te tawngtai kan tir leh hi a ngai hle in ka hria a. A kan speaker in a rawn sawi ah khan i amah Lalpa kan biak ei theihna tur pawn i a hming pu a i ka hming pu ka mite chuan in ngaitlawm a min zawn a an awm dan sual ten phasan chuan van atangin ka lo ngaithlang a an sual te ka ngaidam an ram ka ti dam leh ang a ti a Pathian nena i kan inrem a tul zia te, inngaitawm a lam pawih a, ke kan pen a pawimawh zia te, a a thu a kan awm dawn chuan a Bible thu te pawh kan hriat chian a tul zia te kha a rawn sawi kha a tha ka ti a. A kan pa te thahnem lai taka kan zirtir tur thu te, kalkawnga kan kal lai te, kan din lai te, kan mut lai te, kan thut lai te a kan zirtir tur ber Bible thu hi i kan lo hre tawh lo lutuk a, A Bible te hi kan lo thlauh tawh ka tia, tawngtai te hi kan lo thlauh tawh ka ti a. Vawiin hian a bul berah Lalpan Zoram Kristian te amah be hman lovin kan buai a. I ka e ei puar lutuk nen dam chhung khawsak ngaihtuah nen in lo khat lutuk ange a tih ah khan kan lo khat liam tawh avangin hri leh natna hmangin amah be hman tur te hian min kawng khawmin ka hria a. Chuti chung pawh chuan Bible chhiar leh tawngtai te a thu ngaihsak leh a thu hriatna kawngah te hian kan la tui a han lo ngeiin ka hria a. A rawn sawi atang khan kan mamawh kan chhungkua leh mimalina kan mamawh tak vawiin nia a rawn sawi chhuak chiang hle in ka hria a, chu chu kan kan bul hranna tur a ni a, i a thu kan hriat loh chuan kal dan kan thiam dawn lo a ni. I thu te hi ka ke tan khawn var a ni a, ka kawng atan eng a ti. Chuvang chuan Bible kan hriat loh chuan kan kal thiam dawn lo va, kan fate kan zirtir tur pawh kan zirtir thei dawn lo va. A thu hi chiang taka kan hriat a kan melh a, kan chhiar tam te pawh hi a pawimawh hle in ka hria a, kan kirna til tur dik tak a nia, chu a Bible chu kan chhiar a kan tawngtai a, thinlung thei turin amah tihna hmunah leh amah nena inrem a, i a thu anga ke kan pek te pawh kha a pawimawh a ni tih kha vawiin kan sawi ve hle. A thu kan sawi te Lalpan mal min sawmsak rawh se. Kan sawi ve lawk a. Nge kha kan speaker duam tak nachina sawi ang khan zoom in khawm zoom kal tlangin kan han ti tak hian Chuvangin kan thungaithlak atang khan Pathian hnaih hi a tha a ni tih min hmuh chhuah tir a, a ropui hle in ka hria a. Chuvangin vawiin ni ah hian hei chhung inkhawmna kan nei te hi mi tam tak chuan hlawkpui nan an hmang lo ang a, phone mai mai a hman te chu tih te pawh a ni maithei. Amaherawhchu ka tan hi chuan a hlawk hle in ka hria a. Pathian malsawmna kan dawn phah rinna kawngah pawh hma kan sawn phah zel niin ka hria a, chuvangin kei atan zawng Pathian hnaih hi tha a ni. Pathian kan hnaih theihna tur chuan Bible chhiar te, tawngtai addict te hi kan damdawi tha ber a ni tih min hmuh chhuah tir a, a ropui hlein ka hria. Chu chu kan sawi ve duh a ni. Lalpan kan za atan mal min sawm chho rawh che. Kan a kan sawi ve lawk anga sawi ka sawi mek laiin ka pawn a rawn sawi leh bawk a aw a hei kan rawngbâwl pui duhawm tak a Sailova hnen atangin Pathian thu kan ngaithla a a ropui em em mai a hei chhung inkhawm hi a bro Sailo pawh kan han share duh mai mai cheu che chu a ti hian inkhawmna te kan han hmang ve a e chhungkua hi kan nupa hian kan vei ve em em mai a a chhan chu covid 19 kan nupa in kan positive ve ve a kan fate thingtlang darkar nga kala pastor tina kan dah a tichuan kan nu ina a in quarantine a kei ICU a ani som panga ni som paruk ICU ni som ko oma ni ruk a ward a ko awm bawk a tikhan an in then darh phawk a chutiang chuan Harsatna tam tak kal tlangin Pathianin thlarauah mal min sawm a, thihna hlim kawr ruam zawh mai la. Pathian khawngaihna chuan min chhan chhuak a, kan rilruah chuan Zoram lo haw chho a rawngbawlna rawn neih kha a ni a. Mahse Pathian hian kan nupa keimah mi mal tak pawh min revive a, mahni in retreat turin Lalpan min lo duh reng mai kha a lo ni a. Tichuan kan nupa pawh kan nunah enge Pathianin thu a sawi nasa em em a, mahni invei hmasa turin min duh a ni tih hi keimahniah pawh kan inchiang a. Zorama lo hawna rawngbawlna rawn nei a, rawn tih vel kha chu a that viau rualin keimahni zawka kha enge thlarauah kan chak thar a, kan in revive a ngai a, kan in retreat a ngai a ni tih kha min remind nasa khawp mai a kan nupa nunah hian. Chuvang chuan hei chhungkua te pawh hi kan vei a, e kan chhungkua hi vei hmasa ka ngai ni, keimahni nun hi kan in vei hmasa ka ngai ni kan ti a tikhan chhung inkhawm zoom program te kan han hmang a tihian a Madhya Pradesh atangin kan rawn conduct a host thin a, chutiang chuan kan han ti thin a ni a, Pathian khawngaihna kan dawng a vawiin ni ah pawh hei a Sailova kan hnenah a awm a, a hnen atangin Pathian thu a kan inhmahna tur a nih zia te, Pathian thu lova kan nun kan kal chuan a hlauhawm zia te leh Pathian thu lo chuan Thu thar pawh kan dawng lo vanga, malsawmna pawh kan dawng lo vanga, nunna thleng pawh kan chan phah ve thei a ni. Chuvang chuanin Pathian thu hi a pawimawh em em a, khawvela thil pawimawh ber chu nachina sawi ang khan kan fate future tur emaw, kan future tur emaw, in leh lo din emaw, sum leh pai bank a dah khawl emaw khati lam kha a ni lo va. Pathianin a tum ber chu kan thlarau vanramah a kalna turin chu chu Pathian focus pawh a ni. Chuvang chuan vanram kan kalna tur chuan Pathian thu kan hriat a ngai a, thlemna a lo kal a, kan do zawh theihna tur chuan Pathian thu, Pathian ralthuam famkima kan inthuam loh chuan kan hneh ngai lo a ni. Chuvang chuan vawinia kan thu ngaihthlak tuna ka ni, ka pa chhang chiah a ni a, nachina hmeichhia thu rawn sawi kha chuan tuna rawn sawi zawk chiah kha ka pa a ni ve thung a. Tikhan Pathianin nasa takin kan chhungkua a thu a sawi a, ka ni rawn sawi ang khan Pathian thu lo chuan kan chhungkua hi kan siam tha dawn lo va. Kan chhungkaw siam thatna tur chuan Pathian thu kan speaker ina a rawn sawi ang khan Pathian thu hi kan hriat tam a ngai a ni tih kha vawinia hian hria ila thain ka hria a. Tin, hei ka hre chu ka ka rilru hian awm ve reng thin a sailo a nena Bangalore a rawngbawla ka awm laia concert kan nei a nu hovin sound box sound system engmah an lo ti fel si lo aw sailo a nen car in kan inphur chhuak a a sound buaipuiin kan phe vak vak lai vel te kha ka mitthla a awm a kan kan Bangalore khaw chhungah kan tlan kual zak zak a ka tih hun lai vel te kha ka mitthla a la awm reng a e sailo hrim hrim a hi a ka mimal hrim hrim pawn ka pawh a hetah an khua a MZE kan zuk a khawmpui lai vel atang tawh a a rei tawh lutuk a kan inhriatna hi a Pathianin heti hian inzawmna thlarauah min pe zel a Zoram dung leh vangah leh Zoram pawnah te foreign thlengin rawngbawlin a kal a ni a, chuvang chuan Sailova vawinia kan chang hi a ropui a, tun lo pawh hi hmun dang min la rawn neihsak zel turin kan la rawn sawm zel dawn se ni tih kha kan han sawi duh bawk a, kan chhungkaw tan vawinia a malsawmna kan dawnna a kal tlang a hmanruai ni tih kha kan han sawi duh a, zai rawngbawlna leh thuchah ropui tak kal tlang a, Pathianin nangmah kal tlanga mal min sawm avangin kan lawm tak zet zet a ni. Lalpan i rawngbawlna malsawm zel rawh se tih kha kan sawi a nih chu. Aw sharing ti duh te kha kan la awm chuan hun kha ren lo ila hei vawiin chu chawlhni ni kan tih tawh kha nilengin Pathian pawlna hun a awm a tikhan tu pawh khan sawi vek tum ila tha ang. Kan sawi chhunzawm ve nghal lawk ange kha zaipawl ropui kha a va ropui ve chhungkaw zaipawl ropui tak mai kha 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 a hlu ka ti hle mai rawn ti ti fo chi ni kha kha tichuan kan hruaitu felfai thlap mai lawmawm khawp mai a tantu pawh a lawmawm kan thusawitu thusawi Bible kan chhiar tlem kan chhiar tlem chuan Pathianin min biakna tlem a ni tih kha a dik khawp mai a tunlai chu ka mit hi a phe tlat mai a a hnai hi ka hmu fiah lo hrim hrim a tlem a hla deuh a ka tih khan a fiah leh vak bawk si lo chuti vel chuan Bible hi ka chhiar mang miah lo ni chu phone pawh eng deuh hlek a ka en lo chuan ka hmu tha thei thei lo va e a sawi kha a dik ka ti khawp mai a Pathianin a min biak ve na tur kha keimah in ka block deuh a ni ka mit that vak loh avangin ka chhiar hlei thei lo va chuti ang deuh bawk chuan phone a rawn teh khin te engkim mai kha a fiah in a dik em em mai a vawiin nia kan thusawi ngaihthlak chu a tak khawp mai a lem pakhat mah awm lo va practical a zawm nghal tur a nih avangin theih tawp chhuahin zan in atangin tih tan leh a tha khawp mai ka tan pawh a hlu ka ti tak zet zet a ni. Tin, hei Mapui te ka hmu ve a, an an in tilang lo va, Nuzovi rawn lut bawk a, lawmawm ka ti khawp mai a, midang rawn tel ngai lo te an rawn lut ve leh zel bawk khi kan chhung inkhawm. pawh kan pung zel a, a lawmawm ka tia ropui ka ti tak zet zet a ni. Zaipawl kha in thiam em em pawh a in in lo in ngai lo pawh a ni mai thei a, mahse a ropui ka ti ka thinlung a hneh khawp mai a, tih fo chi a lo nih hi a ka ti a ni, ka rilru hneh a in hneh khawp mai, vawiin kan hun hman chu a hlawk thlak ka ti ngei mai, thu leh hla a ropui ka ti a, Sailoa hlasak kha Zoom ah hianin zai hi a tang deuh thin kha ni sia, mahse pakhat mah tang lo lai kha ropui ka ti em em mai a, a hla thu zawng zawng mai nen kan sermon ngaihthlak zawng zawng te a za vaiin kan chhungkaw tan Lalpanna let tam takin mal min sawm sak sela, a sawitu te pawh Lalpanna let tam takin mal sawm sela tih kha duhsakna kan hlan ve a ni ka lawm e. Kan speaker pawh khan sawi leh duh a neih phawt chuan khan te pawh kha rawn inthlahrung lo se. Zuali khan nichin khan a rawn sawi thuak dawnin ka hria, thul leh daih ka hria, a sawi dawn em aw? PC Zuali tih len ho kha. Nia, Zuali hi kan kan nula chhuan vawr ania ni hian rawn sawi ve rawh se, a zak ami aw. Sawi duh a nei hrih lo ania nge. Thil thil tawi te hei Zorin nachin khanin ka ri nghal pawp a Zorina nena kan in lai chin na lampang kha ka lo sawi lem lo a e chu chu nia ani khan rawn sawi chiang viau a thil tam tak hi kan lo ti dun tawh a a tam han ti la ni nuai ni lovin kan ti chhunah hian kan ti viau a kan in thunzawm kan in connect chho tha phian a amah zawk hian mi hi i rawn connect reng mai hi ka tluk lo che mange aw ka tia in a missionary zia zawk zawng lo puitling nge nge te kan ti bawk a tin hei in nu pawh la tha vuah vuah khawp mai a a nupui hmel nupui hmel tha lian tha theng thawng in nei a sin in fa te chanchin te pawh hi nian chin te khan covid in vei chungchang te ka lo hria enge maw deuh kha chu min rawn hrilh ve em kho oi covid ve kho nge ni hmun dang atangin ka hria ka tia e Pathianin e experience tam tak in nupa pawn a pe chu a tin in chhungkua hetiang anga in han ti tlang hi in ti thei hi ropui ka tia an a ngaihna hria na chang hria mahse ti peih lo hian awm ve a e chuwang chuan ti peih ni hi lo pawimawh khawp mai a tin PC lal hmangaih zuali zuali ti ti in pachuau in ni dei a zorina hi zorina pa pachuau troi ni a pautu mole zorina chu pautu ni ta chuan in nichina mi kha i family i nu le pa ten ni mela ka pu kha inin ang ngang maya i pa ni tura kan ngaia kan ni oh pa ka pa ni oh oh i pa i pa dik tak ami oh ani chu kha kha inin ang e maya rala han mu thuak pawh khan khi chu zorin a tar hnu wang ve o ka tia han upat deuh hlek chu engpawh ni se i family te hei zoom kal tang kan mu pui che a lo mom khop maya ka pi pawh khi a kumeng za ge ka pi kha ni to kha a hmel te kha an nula lai chung kho khat nula hmel tha tur ti chiang reng mai e kum somriat pahnih a va ropui em a lawm awm hle mai e kan chu i chhungkua te ti hianin ka hmuh pui thei che hi ka lawm nu ka pa nu u chian ni e e a van turu ve o e poni serania kha Pathian thu i soina hun tha min pe a nangni chhungkua a lo ni leh zela a hlimawm khawp mai a kan dawng sawng tha tlang tih ka hriat khan min ti phur leh zual ani tin kei pawh ka rin ka rin ka beisei phak bakin Pathian thlarau thianghlimin ka thu sawi lai khan min awm pui a. Tukin zinga nizana khanin voina ka thu soi tur hi ka ngai tua hei vak chhuak a rong kan bol tak lo awang hian lo thut sol hi ol khop mai a i Bible hi chhiar chhuah tuma ka bei awang hianin ka Bible chhiar ti lo chu sermon lam hi ka nei thar lo khop mai a chuwang chuanin ka rilru khan a hu phur deuh ni kasi tukin zing kan tho kha ka varanda thlang lamah hianin kan dak a hei ka tih dan thin ani intih harh nan tukverh ka hawng vek a varanda thlang lamah ka dak thin a ri ek tlang thla zawng zawng a lang a tah chuan kan dak a ka ngaihtuahna ah khanin ka inhlan tirh chhoh lai te sanghnih pariat sawm sawm pahnih chho bawr vela Pathian thlarau thianghlima khat nun neih tura ka tan zia ka tawngtai hnem zia, Bible te ka kawm nasat zia leh a khawvel hian i a a a deuh hian ni lo maw min ti tur hian Lalpa hi kan zui tak tak te an ti a, keimah zawng zawng mai ka han inhlan famkim zia kha ka ngaihtuah a, tun hnu khawvel leh tunlai hripui avanga kha thil ka rilrua awm ta lo lutuk leh ka ngaihtuahna a enge ni khawvel enge maw chena thlak hlelhna chin ka lo neih zia ka inhmu chhuak thut mai a, ka varanda ding lai chu ka mittui hi a parol sawk mai a, thlarau lam lunglenna in min rawn khawih a, chumi vang chuanin i Pathianin vawiinah hianin zing lam atang khan min pawl tan a, he he chhung inkhawmnaah hian thlarau thianghlimin nasa takin min buatsaih lawk a ni zing atang khan tih ka hrethiam a. Chuvang chuanin Pathian chungah tih tak meuhin lawmthu ka sawi a, inchhungkaw chungah tih tak meuhin lawmthu kan sawi nawn leh a nih chu. Thusawi indawngsawng tha a sharing neihna ah kha tik khawp a tamin in la rawn share kha a nuam leh zual a. Thenkhatah chuan Zoom kan neihna ah hian share duh kan awm em tia ngawi kan ngawih tak vek avanga awle kan khar mai anga han tih hi a awm thin a, mahse tun tum chu kan share neuh neuh te khanin a hlawhtlin zia a ti lang a ni. Lawmthu kan sawi nawn leh a nih chu. Aw, sawi duh nei te kan lo awm em? Share duh te eng emaw? Kan ngai chang ila. Kan awm tawh lem loh chuan inkhawm te kan lo bang dawn hnai tawng a ti mai la. Pathian ṭih awmzia hi keimah Pathianin min pawl a, a lo thlen ve dan hi sawi lawk ka duh a. Pathian hi entin nge ka ṭih ang? A ṭih lai tak hi tunlai mi hian kan thiam lo va, entia ṭih tur nge? Hlau chu hlau a nia, zah chu za a nia. Khami han zah vak ringawt kha a ni leh chiah bawk si lo, hlauh vak ringawt pawh a ni chuang lo va. Hlau leh za Pathian thu awi hi Pathian ṭih ni tih kha I hlau leh za Pathian thu awih hi Pathian ṭihna a lo ni reng mai a. Eng Isua Krista kha a lo kal khan i ama ropuina tur zawkin kan sawi hnawng deuh ang a, eng teh vak mah a rawn ti lo. Pathian thu ama Pa thu kha a rawn awih tawp mai a, i a rawn kal chhan kha a rawn ti hlawhtling tawp mai a. Tichuan a bengah Pathianin a be thin a, Bible-ah ngei hian a ziak a. I a be thin a, a thu chu tichuan a sawi chhuak zawk thin a ni. Pathian nen a inpawl reng thin a, Pathian thu, a Pa thu kha a rawn awih tawp mai a ni tih kha thu awihna nunah hian ringtu nun hi a famkim em em a. Thu awihtu nunah chuan hmangaihna te, khawngaihna te, finna te pawh a awm a ni. Pathian ṭihna, ṭihna te a awm tlat avangin finna te pawh a awm a, khawngaihna te, hmangaihna te a awm a. Chumi ah chuan awi tu nunah chuan inngaihtlawmna te pawh kha a awm nasa em em a ni tih kha i kan share ve duh hrim hrim cheu a. Chuan Lalbiakna ka sawi mai dawn nge tikhan sawi duh nei te in lo awm em? Kan awm lem loh chuan tikhan Lalbiakna ka sawi anga Tikhan nangmah chuan khan min hruai la kan tawngtai mai la. Aw chuan ka Lalbiakna sawi kha min lo zawm mai anga Kan sawi kan chuan sawi rual vek ang. Aw, awle. Tunah Lalbiakna sawi ni lo tawngtai ang. Kan Pa, vana mi, i hming za awm rawh se. I ram lo thleng rawh se. I duh zawng vanan tih angin leia min ti rawh se. Nitin kan ei khawpin chaw min pe ang che. Kan chunga thil tisual tute kan ngaidam angin nang pawhin kan thil tihsual ngaidam ang che. Sual tura thlemnaah min hruai lut suh ang che. Misual lakah chuan min chhandam zawk ang che. Ram te, thil tih theihna te, ropuina te, chatuan hi ta ni si a. Amen. Awle, khati zawng kha vawiina kan hun hman theih a nia ti khan. Bye bye vek ule. A lawmawm hle mai kan speaker hun tha min rawn hman sak a, lawmawm tak tak a ni. Aw, tikhan. Kei pawh ka lawm e, ka lawm lutuk e. Ka chhuah san ang chu aw. Zual bawih ka chhuah san ang che aw. Ka zo lo. Zual bawih hi maw? Chhun kan rawn hmu fuh mai mai ni e. Zual bawih hi maw? Zual bawih hi kan nula chhuan vawr a nia i nia maw? Engti mai tih? Ka pa te naupang ka pa nau nau leh na china hmeichhia rawn chhiat pawh ka ni nia. Aw ka ni ka ni nau fanu a nih chu ka ni tho fanu maw. Pachuau e lo ni ve a chuvang chu nia Pachuau ka ni sia Pachuau kha i ni ta maw ka tia nang Ai ai le ai ai te kha in mic a inhnaih lutuk a. In awmna inhnaih lutuk a kiu vak vak thin maw? Aliens a rawn chum dawn a ni lo maw? Remchangah hun kan la hmang tha leng chu tiraw? Aw, speaker kha kan hrilh piang e aw. PC Lalhmangaihzuali tih kha maw? Aw. E Zorin ani ani fanua fa ania. A pa lam pachuau tihna a ni maw? Kei pawh pachuau ka nia. Aw, aw ti khan i man em? Ah, chu chu ni chu. Awi tu nen khan unau. Aw, a ni tak chu chu. Heta pitar hi kan upa ber hi ka nu te unau zinga naupang ber dam chhun a nih hi. Zorin a pi. Aw, a sam bu te chu van tha em em ve kha a sam chu a mawi sia. Aw, a hmel tha hle mai. Ale, mang a chawi tui vek ule. Ole, hmu leh dawn nia remchang aw. Bye bye. Ale, bye bye ule. Tikhan kan speaker a chhuak tawh a, i kha zai tur zai pawl te kha ka lo report theih nghilh la min ngaidam dawn nia tin kan tan tu Bye. kan tan tu kha oh Bye bye.